ram le itan chau bung somni pakhatna arap mi Julie te chung kwa chu in nei zo hnu chuan an ho thata a inan thlen chuan Julie lekha tur chu alo om lenga a han hon chuan Bangalore University professor pakhat lekha alo ni a chu pa chu apa mel sha thlui ani a chumi hnuaiah chuan Julie hian research PhD bai atuma lekha azuthona chumi aron chana chu alo ni a arem thu aron shilna ani Julie pa chu office lama an tru lai tak ani a Julie po chu shrai man ai dilawa chu wang chuan anu chuan shrai atum ta thunga mana khan Jenny kha izuk shrai to a ma mi hi chu athil tumte arau pui boka keiman ka zu shrai ve ange engkim thil ti fel ani to te chuan han shrai thiam lo thu a omnang ati sau sawa Julie chuan kar le a kan kal mai chuan ka pa in thana te po neya ka thian te cholui han kil pui po ka du ania ati a apa po chuan idu phat chuan kan nei anga ani mai lom keipuin thian tha tle ma zong ka som ve anga thian te nei na cholui han kil ho po achak omalom ati sam eta Julie nu chuan ni e ipa soi ang chu a thakopang keipuin thian som tur tle ma zong chu ka nei ve anga kan vok vul hlo tir kan satrom kha tal tirila acha ang thian tha te nei na cholui kil ho hi kan no panlaya kan hygiene zira khan afak moi ria wasin Jenny pasal nei la khan thingtlang pia lamram hnoi ti tia khan ani si a khopuya cholui kil ho na rem changa om hi chuan ti nge chi ani alo ti ve boka Julie thana in khoma chuan Julie nu chuan hun sir amanga atong trai ma chuan thu he tiang hian a han soya mami hi chu ate te atanga conventa kanda ani boka rual elna changa sha in aril ru asang ve angrenga athil thlir dan po azawa hei hian min tilom em ma tuna po hei research by turin Bangalore lampan atuma ka su shrai don nge a fanu pani le kan neya anril ru la ain anglo angreng khop maya Jenny kha chu le kha chu athiam thei ma se atum hi asang lo em maya zep thu a cheng lo hei thingtlanga a sarkar na te po ban sanin atap tal taringot mayania Julie ero hi chuan PhD ati zo chuan Central Service exam ve reng atum nge a kan fa te hi anril ru chu in anglo tak an ni a han ti a an pa ero chuan hnuai lam amel rula angoi vungvunga Bangalore atanga anu lo ho chau hnu thathum leka chuan Julie lekha an muta a Julie pa ina han chiar chuan che changlo le khian ading tareng maya pindana atanga lo chuak Julie nu chuan makti takin a pasal chu ena enge ni ti in a zota ifanu isanta ti chavin a lo changa oi avara phlak em Julie nge Jenny chap chung chuan a han ti a Julie ti chavin ani chuan a chang le a mami chu athi ti na em ni lo hei hi ama lekha ani hi mithi in lekha an thon them ni athi le ringata Julie nu chu mi tuitling lung chung chuan a ron noi swaka is helaveya enga nge minti der ai ni fiam na si lo em mai a han ti a chan hek che mole hei a lekha hi char da che thi na chau hi fa te chan theina ani hlei nem kei phei chuan thi na aya la phlak zo ka sin kada ti in Julie lekha chu a pe a Julie nu chuan lekha chu a han chiara hetiang hian lo in ziaka kanu le pa du takte ama sabelin in mi ngai dam na le sha thiam na ka han di le in fanuwa chiar tlak po kani to lo mai theya min ngai dam thelo ani po in keima thiam lo vek ani awangin kadem lo cheu hei tum lo thilin min le na pasal kanai da thut maya ama chu HH alpha na si heta research by ve thau ani a apa chu gazif alpha na si ani a Kuwait drama tangin Saudi Arabia hian a sen te lai nan pema
Ibu Khaldun Street damana khusa anni anma ni in oil palm khurte po nein ain soi nge nge ani hian min hmangai hle a katil lawin a om theilo ani ber min do thiam hle a kar le a khian anram lama kan ho thaputanga alem chan chuan research bai chhun som le turin India rama kan lo kir le ang min han ngai twa su ang cheu kai chu ka om omin ka om mai ange dam takin mangtha kum khwa infanu juli i lekha a chiar zo chuan a pasal chu a han ena ani chuan khabak sak lo hian a lo mel renga juli nu chuan amak mange a mami chu kalin lo ang takin na khosata ani hi atum san te reng nen a han ti chuak ta phonga amak reng ani akal don naya ama thlana te khan atum san zia soin i fakte chiam pokhan kei chu kalo ip choi choya jeni nen la i han khai khin rol vei nen tuna zongle mizo ni lovin arab mi christian ni lovin muslim malo ni ta christian ni chungin thita zok ni se chuan tunai hian kei chuan katwar dam zokang fate han nei ma se arab mi tunu tupa a kan nei don anita awahan za thak em ati ta tlok tloka juli no chuan heng thil hi chu zep plat tur ani tu man she ve lo se ani mai ati a zep thei chi ani lo hi zep mai ila atlang thang thau thawang Bangalore mizo om zong zong te chuan an shevek tina ani a re lo te a chanchin bua alo lang mai don zep thei ani lo hi juli pa chuan ati a tia chuan mizo nula dangpo namdang nei te chu an tamalom ani wanga chuti taka han tornat bik turim ni du le an du in chanchin bua te chuan min chhuah luai ang miang apoi ther te lo amangai le adu zong a mu ve ani maya namdang ani awang ringota nual swat tur ani emni mi hausa du nei thei an ni chuan anom na tur a heilo ngot ani chu kei chu kapoi ti te chiam nei nem jeni pasal bs atlia thingtlang mun kheng taka omte ai chuan a chhorpo kan la sphar zok ta ve ang annu chuan ala ti chala jeni nen la hian ite sek zel mai hei hi thil ti dan tur ani ngai lo mizo nula namdang nei an tam iti a an om nualang ma se ami angpa ngai chin ramdang mi nei te hi chu christian ani a christian chung ko din pui thei tur mi an la nei ani a keini fa ve chu arab mi muslim a ke chu kala zam ve thei thlot love ti a chuan mami chuan muslim sakhwa atrom ta ti na ani ngon bik lo mai thei sin a pasal zok po hi christian na asiam zok po ani mai theya engma chu tiang lampo kan la shat ma a lo thin shik te chiam tur ani bik lo buana ma a kher an soi ang maya lo ngai thei lo ngot tur ani lo juli nu chuan ati a pindana alu ta deya chumin nu thlathum lai nuwa chuan juli lekha an hmule ta a anin nei thalak le an chung ko thalak a ron thon tela a pasal chu ama chen vel fitnga le inchi sari vela sang ani a mui mul nga tak mai sol deu samdum hlap mai mitmeng fel tak biang mul char mai hi ani a an pa ber chuan puan var hi a khum hnuanga an in le lo te chu mi hausa in ti hria thlia hi ani a an kota chuan swimming pool thadeu mai hi a tling fim kuk buka an pahni a an thalak hnung lama chuan Mr. and Mrs. H.H. Alfanasi ti in in ziaka apa chuan le khathon chu a han chiara hetiang hian lo in ziaka kanu le kapate kale khathon masa kha ilo mu nge karinga khata khan ka chanchin le omdan karon soito kha in thin lung chu adeng na veu po ani thaya ma se ka chia le tha hriat na chiang tak manga ka ti ani awangin lo na du su hei tu na chuan ka pasal te khwa kan oma ka hlim hle mai an ram lo changkan dan le an hausak zia chu soi phak po ani lo engkim mai hi du ang anga chen tur hi a ani ringot mai tin tu na chuan kei po in ka pasala sa khwa muslim hi lung oi takin ka wan pheta a
in thlir na atang chuan min dem hle ang ti chu ka hei lo ma se Christian thlir na atang chawa thlir hi asir he ve thina ngun taka ka han buk ton thin hian Christian sakwa chungnun na tak tak a om bekin ka shitalo kan om na hmuna hian sa phau Christian atanga Muslim sakwa in let po hmu tur an om ve tlat bok apa chuan a chher lai chu a ti topa a chal adoma a thoko ka hetiang fa hi mo kan lau shin te te atanga ke thei doma kan lau dom zirna in thania kan sia ta penga kan kaltir thin khan Christian ni bansanin Musulman sakwa abiamo hetiang lekha hi ka siar zom tuinek love ti in chwata chuan a paita deya Julie nu chuan lekha thon chu achara a chiar chu han chiar zau phodila mole a rel dan tur kan sia thiam theinan po a tulanga sin ti in lekha thon chu a han chiar zoma tin mani khan mun thiang hlim meka a kan chung kwa in kan han zina helicopter kan manga aro pui hle mai zir top ni apiang hian chu kan ngei thina Allah ne na kan tong trai thin tuna chuan Muhammad hi pathian zol nei ro pui ber le nunung ber ani ti hi ka shi chiang to a Iswa Krista ron thak tu kha ani ti ka shita apa thinrim nu tuk chuan le kha thon chu a phi thlopa a pot som bor bora maya chuan ro ta deya thinrim ze thian hetiang Muslim le Muhammad a soi moi na ri hian ke in chung hi a thleng tur ani lo reng reng kamit mu pha ka om phei chu ni se bung engza ta nge ka chu ang ka she shep love mizau thin khatin Israel mi ni an cha ka asa phun tur in Israel rama an pem tha a chu chu kala she thiam Abraham tha pathian nam than an ni awangin keini fanu ve hian Israel te mel ma Arab nam Hagari laka Abraham son Ismail tha le ngal pasala nein Arab ming a han pu a Muslim a han soi moi hi chu thina ain tor har zok ati ta phiar phiar maya han chan chi ani lo ti asia a an no chuan angoi san maya amit tui ero chu atling langa chuti lai tak chuan reverend ro chinga chu lo lenga an om puin mi an lo leng ti in ron shila Julie pa chu a phaya sitting room a chuan an in koma Reverend chinga chuan anau contract bill tang chungchanga ama mutura local ani thute a soinu chuan Julie chungchang chu an soi kai ta a Julie pa chuan engma hi sep thu a cheng lawa thil omdan chu ka han shil tlang lo lo mayang che Arab mi pasala anei po kha thinlung na to na kalain hei tu na ale kha kan mule a Musulman sakwa avon tak thule sakho thila ngai to omani lo thute alaron soita deu dewa ka thinrim galo in so maya aza hian kan zak ngoi ngoi me ni hi puching ati a Reverend chinga chuan chu ale kha chu engtika in mu nge ti in han zota tun maya kan hu ani a anin nei thalak le an chung ko thalak te po aron thon tel nuala a ming po athak dei to ani tak chu ma se chu ti em a tur chu ani donem ni le pasala Arab mi anei miao si chuan a pasala sakwa chu avon ve chu a tol si angle athushima a han nui de suka sakho thu a ngai to om ni lawa a han in soi si chuan alunga oi ve tok ti na ani a thathau lom ni chulai tak chuan a lom mirun chu shemmun hmabak ringota ma ani rila rate an han om chuan ngai zam mai thei ani lo asin sakho dang bia zong zong hi shemhuna an kal vekang ti rin dan hi chu theologian tam tak chuan an pom me to big lavasin sakho reng reng hi pathian le athu tak zon na ani veka tin sakho tina hian thatna si enge motak chu a om vek boka pathian in puana po hi a om vek ni he chuan arin thei boka ati lai chuan Julie nu chu pindan atang chuan lo chhuaka aron thu ve a e puching nang meu ilo len chule iwa hantilom om em hei apa soi angkhan kan chung ko boy le rel runat lai taka ilo lan lau avati zia em aron tilwa ma
nia hei kan lo soi meka Buddha pawh khan thu tak a zawng ani ni tam tak ram hnuaiah Pathian in larna beisein chawnghain a awma a tawpah chuan Pathian in puanna hmuta in tih enna kha a dawng a ngil neihna leh nun nemna mi zawng zawng in unau thu te kha a tlangah puita ani a kha Pathian in puanna chuan a pum ve lo thei ngot dawn em ni Muslim sakhua pawh hi Pathianin Juda te sakhua a pum chuan nol ngot bik thu a awm dawn em ni Abraham a thla ti tho an ni a khawngaihtna leh hmangaihna khat Pathian chuan a pawng pawh nol bik lo mai the sin a mai rawh chu sakhuatinah hian chi tha duh lo a zirtir anga nun tum si lo te hi an awm veka chung chu thudang ni se a han tih chuan Julie nu ril rem zawng tak ani tih chu a hmelah chuan lo lang chhuaka Julie pa chuan ngawi te puching chutia ngai dan chu a dik thei dawn em ni Galatia leh Khathonemonia te khan Abraham a fatak Isaka thla te chauh kha Pathianin a pawma Bawi nu Hagari laka piang kha chu hnawh chhuah tur ti ang devin a sawi ani lawm ni ti in a zawt leh a Pathian thu kan thlir dan hi thenkhat chu a zim viau renga hnam ril ro fir ngun hian Pathian thu hi kan thlir fo thin chutiang chu Israel te thlir dan pawh hi ani fo Bible a changtu te an ni a ziak tu te an ni bawk Pathian in puanna an dunah pawh hian an hnam ril rua an lo lak pen hi chu a awm thei khawpang thutlung hlui hun lai atang to in Pathian le a in puanna hi an mahni hnam tan chauh khur khung an tum thina chu an tih sualna lai pawh ani a chu Bible a angialanga na ring tu Christian te pawh hian kan chhawm deuh thlata tun lai thlir na eng atanga thuk zawk leh sik zawka thlir tu theologian te chuan nam tin bul hmun khata min siam dan leh unawa piang kan ni dan te an chut chuan sakhuatinah hian Pathian in puanna chu awmin an hria a chu Bible nen pawh in kalh chuang lovin an hre bawka pawm pawh a hahdam khawp a sin a ti a ani puching chutiang a lo nih si chuan kan fanu Julie pawh chu Muslim sakhubiani chungin vanram chu a kai thei tho i tihna ani maw chu tunlai Pathian thuthiam tam tak te pawm dan hahdam thlak tak chu ani alawm sakhaw in zah tawn le in unau na a king tel bawka chuti ani chuan Julie pawh chu vanram ala kai thei tho dawn ani chu ti el ti hriat takin a van neih thlak hle e ram thar lamah chuan thawhlawm thaw angai dawn tawh lo tihna ani ngal bawka a han tih chuan Reverend Singa chu a awm a nuam leh chiah lova chu an nu chuan a lo hre thiam thuai a ti dang a sawi pui taluama chumi hnu kum khat dawn laiah chuan Julie chuan harsatna a tawk ta a pasal chuan an mahni hnam Saudi Arabia nula mel thazet mai mi hausa fanu chu nupui pahnih na atana neya nupui pahnih na anei atang chia chuan Julie chunga a awm dan chu adang ta dai maya a pasal chuan a nupui hnu hnung chu a duat hle maya Julie erawh chu a ti duh dah tanta a bawi ang thaw thangin a awm tanta a tum khat phei chu kut a thlak mai baka India rama ho turin a tir luya mahse anu leh pa ten chu an rem ti lova Julie thlavang an haut na zara naw lo pai puar to buk nen a chuak te em lova chumi thuwa chuan a pasal chu a lung oi lo hle a poisa tam to kingin anupui hnu hnung nen chuan an zin bo ta deya thahnih lai ral hnuah pawh chuan an lo la haw ta si lova tin lo haw pawh ni se mel hlim a hmu pha ve leh dawn bawk si lova a pasal anu leh pa te chuan an leina hle a mahse tih ngaihna tak pawh chu an hre bik si lo India rama lo kir leh a Mizorama anu leh pa te ang chunga han tluk luh leh la chu a ngam tawh bawk si lova anun khaw har leh beidawng chuan damsan nei na in hre tawh lova in tih hlum matum ta hiala a pasal a pa chuan Julie nun hre awm zia leh beidawn zia chu a hre veka chu wang chuan a en thla in na veng ru deuh reng thina zan khat chu mut bre tuah hian ama pindan chungah
tur engemaw ina intihlum aril ruka mahse a pasala pa te inchhung ti bolh hlo tu ani ang ti a hlo awangin an kota swimming pool ah chuan zuan thlaka tu ma hriat lova intihlum chu a thlang da zawka dimte in kongka chu a hunga ahoya tuma an lo nia a hriat awang chuan ding takin dil lam chu a pan tangala dil kama thutna chuan a thu a zoite te hian a phun sep sepa chumi hnuah chuan o pathian khongai takin min ngai da mangche ati a dila chuan a zuang thata a pasala pa chuan rangset mai hian a ron chhar thuaya ina chuan a hrai chawa anupui hna chuan in thlak tira meilum ai tir turin a hrila tuman engma vak an swelo atuka chuan a pasala pa chuan ti dan tur angai to a Indian Embassy a kala India rama a hodan ngai to arota mahse Julie chuan alo du bo si lo an hne na chen ve reng chu nuama ti to lo ti a hria a anun kho har le bai vai tak chu a muin Julie chu a khongai em a India rama kirle po adu si lova gazi fa chuan ama shin tu anu le pa te hril mai tha in a hria a hetiang hian lekha a ziak ta a Dear Julie's parents, as you know, my son married your daughter Julie sometime last year. Your daughter is very dear to my family. She makes a good wife. But my son got married with another girl of this country. Since then, he has been changed completely. He becomes cruel to Julie, and life is for her unbearable because of her husband. Her husband has gone away taking his new wife without informing me or Julie where they would go. Till now, nothing is known about them. Desperate, Julie tried to commit suicide, but thank God I did save her. I think I have to send her back to you for her happiness within this month. Please accept her and show your love to her as I do here. Yours sincerely, Gazib Alfanasib. Julie tan chuan du than tu dang om thei chuang lo mi lama pasal te po sit le ti nom na a ui thi son ang maya la tluk hlum ai chuan ma ni shin tu nu le pa te chuan an lo la khongai ma na ti chau chu a bai sei tur om sun ani in ti hlum atum na in a hlo tling thei si lo arab mi fa pom chunga anu le pa han den le chu a phur hle maya ma se kong dang om chuang si lo an khua atang chuan thlawna thaber chi chuan a pasala pa nen India rampan chuan an thlok ta vum mai kum khat le kalta kha chuan a pasal du tak nen in thalel em in Saudi Arabia lampan khan an liam thavung vum ani a tuna chuan pasal te du lo le mo sitin mi ramatangin ma ni sipuite phatsan wanga ming chhiat na tin reng pur chungin mangai lo tu fa pai chungin nun kho har tak le beidun na a khatin na lo kirani thlo na a an thil sem te chu engma a ai na in theilawa ril luna ti hriat ngoi hian a gun reng maya Calcutta thlo na chung huna chuan an tuma a pasala pa hi India rama lo la kal nga lo awangin chinchang a hremak lova Julie du angin Mizoram house lam an ban phei ta a Julie hriatlek lovin a pa chuan thil tam tak ken hau tak lutuk lo tur hi alo lei sak tam hle maya suitcase ni ri deuh tak chu a cha bi a pe a ama le anu le apa te hne na a thil pe kani ti a hril ringota tin poisa po India tangka in alo thleng diama cheng noi thum le singa a pe boka Zoram house atang chuan kumkhwa atana liam santa a Saudi Arabia Embassy lam apan santa a Julie chuan a pasalin atlan bausan nuwa a pasala pa in chuti taka a handua ta a hanti thamai chu mak atile tling zoka tuna chuan a pa te hne na thil pek tur thatak tak anaya wangin an lo ngai damin an lo pom du in a ringa tin lo pom du to lo po chuni se cheng noi thum chuang chuan a in enkol ve thein a ringa
aril ro po chu ati pachanga malam thlir dan tur angai tua theita a apa office lana anu han bia ka du'a chu wang chuan chhundar som pahnia biak hlatna in an in chu a han bia a an pui nula chuan alo changa tunge ni ka biak hi Julie chuan dam dia hian a han ti a huni lal hun moi mole tunge ini Julie kanya min sia em shelau ujeni ini lovem ni nilau Julie kanya khaina khani omna alarei lovem ni larei lau thamasa thamasa le khan ka chan chau khoya nge nangma khai om Kolkata tangin karon bia che ani khoya nge ipi thenom te na leng anyang rang deuh khan han kaute Julie in ron bia che ti ang che biak hlatna chu ada man che ti chuan a pi chu alo luta kapi mi pakhatin aron bedu se a khoya nge a om biak hlatna in mole vairam Kolkata a oma Julie a in ti a ati a o mami ani chu enga nge miron kau vat lau biak hlatna po chu hetiangin enga nge ida mai si ada dan tur ani lom ni kapi amma po khan hetirang hian a loma om karon kau don chia ilo ho chia ani kha ati a o amol po hi vahan mol zau zai tak em ati lai chuan biak hlatna chu aron rile tanga rang se chuan anu chuan a han la a phur fashion chuan mami hello mami a han ti a patling o thum deuh tak chuan puminga omem aron ti ta hlut maya Julie nu chu a baidong chiang kher mai ram deuh mak hian omlo azin ti savin a changa biak hlatna chu ada ta deya chumi hnu loka chuan a lo rile tanga muang deuh hian a han la a hello tunge ni ka biak le a han ti a Julie kanya tunge ka biak o a han ti let ve a mami inu kanya mami khoi changin nge min ron biak Kolkata Mizoram house changin kanu kapa omem omlo azin Julie chuan lung chetak le in su shai chung hian kanu min lo ngai dam the angem min lo la pom du angem nun kong ka chut swala ka ti min sia cheuin ka ti mol phau em chewa ngai dam tlak po ka ni to lo nun beidong le kho hara khat ka lo ni ta ka chanchin hi in she zui ta lo ani mai theya in rin ai na chenge yang ka alunga chia a soi zom thelo anu chuan mami I chanchin hi kan lo sia asin mani deuh khan I pasala pa in le kha aron thona I chanchin le I khongai thlak zia te aron soya I lo ho tur tho po aron soi vekalom I pa po in mami chu a khongai thlak hle mai hai a hring tu lo le namdang zogin keini a hring tu nu le pa te hne na ngai dama halo mangai turin aron ngen zok thlat maya amak hle mai alo ho phut chuan kan ngai dam nge yang ati a ama ero chu musulman sakhwa I han trom kher kha chu angai mo viau maya a han ti chuan rol chwa mewin Julie chu a chap tamaya o mami ka ti palani chulai tho chu soi kai lau tur ka soi tel pal ania theng hil ro chu engtika nge I lo thlen chau don a han ti zuya naktu ka thlona in karon ati lai tak chuan biak hlanna chu atop ta dai maya atu ka chuan thlona in Mizoram pan chuan an thlok chuak ta a wanei thlak takin Mizo an chuang tlema atam zok chu vai an ni a Mizo nula keikani intive thin khan kum khat emozet chu arab nuwa azu changa arab fa pai ran chunga zaunu ni a hanzir le tur chu hau tak ati hle mai a hmaya chuan thantui hi a bol chak renga tuirial airfield a an han tum tur te chuan a thawa amana atirila hian a khur zei maya tuiriala chuan anu le apute ten an lo maka an han in hmu chu in thup achul box si nen engma soilavin an in kwa chuta an mitui ero chu asur zunga apute chuan motor chu a khala
Maruti car nal tak chuan an tlan hota a anau pai lo sham deuh to boka Julie chu ina a in khur khung tlata thenral tu ma apol ngai lo Julie lo thlen tuk loka chuan a pa zin po chu a lo ho ve a in na lo thlen ve le chuan Julie om dan zong zong chu Julie nu chuan a lo hril sok soka an pa chuan ngoi lengin angai thla a engma a soi lo Julie chuan pindan atang chuan ngoi lengin a lo ngai thla a hlau thong hle a thodep dep mai a apa in engma a soi tak si lova phei chuan om ngai na a hrilawa a tap chuak lo chau hi ani a anu chuan Julie pa hne na chuan tuna chuan I eng hel ber lali suwa a phatsan na po kha in chirin mitui tla zoi zoi in lali suwa hne na ngai damadila nizan khan kan pastor lo leng hlawa lali suwa phatsan na poi ziate ama lo chu chandam na konga om lo ziate a han soya mami po a tap zoi zoya a han ti a an pa chuan ala chang mai ta lo chewa muang tak zoi deuh tak hian chuti ani chuan a that chu isua phatsan tu chuan min phatsana ka ngaya isua pom le tu poin min pom le ta ka ngaya min pom tu chu kai poin ka poma engkim a thata ani chu a han ti ve ta a chu thutlem te chuan Julie thinlung le a mel chu a kap eng sot sot hian a hriata ama elo chu an in chung bak chu khoya ma a chuang chhuak talawa